mi pa police zog chuan Colin Daphne fingerprint a mu thei tlat lo mai chu makdi tak hiana en ringa Daphne chuan achana lo zot vevat police chuan Daphne chu metnon le tur chuan han ti Daphne hian a fingerprint atangin tunge ani an check don ti a shat khan Colin mu thei lo nan akut chu alo ti kang lui lo ni Daphne a metnon chung po Colin mu thei tak lowa chuan police mang ang chuan Daphne kut chu a han en sak ta top Daphne kut kang sen hiam chu amu achana han zon ngal Daphne chuan vunnat na kanaya ompui ka ni boxi nen sabun ka khoi lo thei silawa tia phwa chopin akut le lamte chu a han entira police po chuan hetiang ani chuan tunge ini sha thei don lo chu wangin facial scan kan ti mai nga yang ti in Daphne chu han shille Daphne chu lau thong nga le in ti swal ka nei lo sin ti in athiam thu han soi vengyal ma se athu soi chuan an beng a thleng phamol silo chutia facial scan ti tura anin bua sai lai chuan silima chu police station a run lang hlolin berisa kongkabula loading reng chu ko zawin Daphne ID lem siam chop chu apita a berisa chuan boina athlen lawang mo ti in silima chuan zot fata silima ero chuan lungai su ka na hian ka chianga tuman alem ti an shi hau lawang ti in confirm mel cha thiam berisa chu shila chu vele berisa chuan silima chu ponlama milongwak do nia tia shilin Daphne omna ruma chona lut ngal police nena chuan Daphne hi ka mel shana nia ti in Daphne ID lem chu han pea Daphne chuan makti le shilai tak hian berisa chu a han en top di chuan computer lama chuan check ngalin police chuan Daphne chu thudi ki soi nge ye ma se rukru church ero kha chu adang lam chuang lo ti in prosecutor office lama kan shwai ron cha heta ila omve phoda ngai ti in a shil tela Daphne an shwai phela chuan berisa chuan lau thong su o ka kal san don lo che helai mun atang hian ka shwai chuak nge yang che ti in Daphne chu a cha mul mola Emir Hanapon interview na lama chuan anupui asra I himdam taka anena ron shwai thei tu nena lomanatan million khada pek tur tho soi tapya mai reporter nevini chuan khai a kaphuzuk mai ti in Emir Hanatu soi chu makati mel le abula loading vereng pi hazan dei chuan thinrim tak hian karam ti na tel lo chuan ka chung ko chanchin chwa lo turin ka ti chen lom ni he din muna I om thei na chan hi keima awanga nia lom na chang po ishemya lo tin nevini chu a an khum le ta buan pi hazan dei bok chuan ka thu ila zom lo fowani chuan ilo chuan muna nge khan ka thon let le watang che ti na vautel nevini po lau thong ve deuh nge heta kan ne na hun khor lo hian abul thut ber chui chwa tum jok ta che ti in pi hazan dei chu chang le ta pi hazan dei chuan makti mel tak hian enge isoi omzia tin zot let nevini chuan keita chuan tu emoni ne na tanga ka shat ve chawania mishil tu kan in chung ko chanche na shat chen mel khop mai ti na chang chumi nu chuan pi hazan dei chu in lampan hian alo ho me ka commander veda ta chu bengalin reporter nevini ne na America kamonu asrai omlo ti shil tu hi chui chuak turin ka du chia tunge ani ti shal vele minor shil ngalang che ti na vashila Karaslan in lama po chuan serhana chuan a farnu na hi rubula chuan eng ang din muna nge mukan tak le ti in alo phun ve no chuti lai chuan meldai chu ko tha in pon lama tang chuan man mo tak hian ron luta ne heri chuan an monu ne na chuan alum te reng den ngati nge ko ti ha ka ti in alo zota meldai chu zam ngal le in security site nen aru ka in kopin hun an lo mang dun lo ni a meldai hian apasal la ka abe sei ang amo lo wangin sei ta hi akop ni in alang chutia an thut haulai chuan Emir Hana po in ron thleng ve che in ser hana chuan a u mu vele chuan thinrim tak hian interview chung chang chu lo zot ngalin an chung kwan ne na nge po asrai chung changa thudik alo soi ngai lo wang chuan alo chwa chal ve miala ne hi ri chuan a u ser hana chu beng dai han tum ve ngyala ma se beng dai thei mai ni lo chuta Emir Hana chuan odam thlup hian kanau chu ilo puitling ve ta hle mai mo a u pu angai dana shil ve ngam to nia ti in anaw chu athil soi chan a han zot chianga ser hana chuan
interview ithil sui wang khan kan company stock atlam niam asin uwas rai chan I hlaula ta hian kan vai hian din mun hlaum taka min da to ni hi ti in a u emir hana chu an khum le a chuti lai chuan pi hazan dei poron thleng vele chein afa te nena chuan chawek te u emir hana hi amma chawa bia ka du te shilin midang chu ankal son tanghal sap sapa ankal son nu chuan pi hazan dei chuan enthil nge ti ta khi million khat pek indiam baka do ti soi ti inem het boka enthil chi ange ti tum ti in thin rim takhan afa ba chu azot emir hana chuan dam thlop hian kanu puizon mu ka tumani hi tin thaka ti angin ka ti ni mai chana ka pe kher che u tu lo adikim ti na nu chu chang chu vele anu chuan akut ben khum se ase in kalom pui che ka fa pa kalom pui che mei che hlut na nei me lo wangin bidang zong zong boy na min nuk lut me ka ni hi akung pu itor ve nge nga yang ti in afpa chu shil vele suta emir hana chuan anu chu athil soi omzia zot ngalin amel reng pi hazan dei chuan tlani liam ta a be sei lo tak thlen nu khan hey ike in iding chhomek zela asrai bona hian be sei na thara pe chepon ka sha ma se asrai athi ti sheta sila ending ye ima chonang itwar chok theido nemni tin afa pa chu azot le chu thu sha chon emir hana chon anu chu pan nai shatin chu tiang thu kal lo sha ni chuan asrai thlan bula thlan dang in layanga min phum ve ngal don ya tikhat nang itwar theibi ka gem ganu ti in sang sam et asai zo rol chuan thinrim takhan emir hana chu elevator lampan hian a phei ngal anu chuan afa pa chu aulom lom chung khian a umzuya basement chunga room pakhat pana emir hana kal chu pi hazan dei chuan ka fa pa dingro in bia ang ka soi tum lo ka soi ni min ngai dam molte inupui asrai hi ala dam kring tla tani nangma wanga thil thleng ani lawania tin afa pa chu aril rum mina tum mase annum hlui chu lo lang le in emir hana chu apani om ta khian adu lo chung hian abana changa potin ruma chon shoi lu atum emir hana pa chuan thil iti swala wangin itwar ngei turani no pang swal takini hi shimna ipum pel thei bik lo timol mat chung hian afa patrap chu ngai poimolo mel tak hian room lampani na potlui zel emir hana chuan anu chu tan pui turin awlom loma ma se pi hazan dei chuan afa pa chu khongai leinat le ma se engma tingam si lo shi om ti tak hian thil thleng chu athlir ngoi ngoi pi hazan dei chuan emir hana chu let le turin awlom loma se emir hana chu shimna in petur hian ruma chona lut lui ta thowa pi hazan dei chuan hun liam ta afa pa hoisen taka alo ven him ngam lo wang chuan in chhir le in chap chung hian basement atang chuan ron chuak elevator bula chuan dingin ka fa pa min ngai dam mal ro ma se shiom taka I om ka phal to lo I ke cheme khi ka pu thei lo I ngai to na changa asrai ti bodan kong khi ka ngai to nge nge yang ti a in tiam chung hian amit tui chu ashumol mola chuti lai chuan leilai le ani ne he ri chu in chung lama changa lo chuk thlave che in leilai chuan api nena api ko ngai devni roi hole ro ka ngai e mai ti in adila pi hazan dei po chuan atunu bianga dom pa hian I lo lo chap char char ani mo chutiang te ka devni I ngai viau chuan ka lo roi hole nge yang ti na tiam ta a lok apa devni om chu police chuan ron hon sak pa hian azalen thun ron shila devni chuan chutia an chwa zalen mai chu makti mek ta khyam pon lam chu pan ringot chuta abe sei lo ta khian an pi hazan dei chu muthut pi hazan dei chuan lo khul chwa khi lo ni police station ko ta chuan beri sale salima po devni shwai chhuak thei tu tur ukil bia in an lo boi le a chuti lai chuan devni pon lam lo chhuak chu va mu in pan nai mai an tum mase anunga pi hazan dei aron zui chhuak ten mu chuan mu hla to khian an biru ta zoka devni chuan an pi hazan dei nena chuan lom thu soidan po ka thiam lo I thil ti hi ka thei hi ngai lowang ti in lom thu shil mul mula pi hazan dei po chuan engkim hian mana nei thina nia ke po hian thil ngen du che ka nei dona ma se zan ina tan chuan chol hadam pho drop te shilin pi hazan dei bok chuan dak tu jim pataka minlok pudonia ti in a shil tel boka pi hazan dei kalyam tu chuan beri sa chuan defni chu pan nain anin kwa tangoi ngoi silima ero chuan va pan nai ngam silovin ral khata tang hian a ute chu alo clear top beri sa chuan defni kut kang chen hiam mu chuan a chanaw zot pata
Devni chuan ati kan lui ani dan te chu a hila beri sa chuan achana zot le Devni buk chuan ka fanu leilai tan asra ka raslan kani ti ka sheto ani ti in beri sa chu chang atuk zinga chuan leilai chu aparu makalin apane na chuan Devni min shwai le sakro ti na vadila apa chuan makti mel tak hian khunge Devni chu oma ti in zot let ngal amma zana Devni chunga thil thleng kha emir hana hian engma shelawani ti chuan emir hana chuan CCTV checklet ngalin mirirwa manna vek ti aman chuak ta man mo tak hian chokalama kal ngalin an ompui nula ho ne na chuan miri khonge om ti in a out of vak nula ho chu an hlau thlabar le pihavi sei chuan pol bula om thu chu lo shil vata emir hana pol lampan le miri lo lu chu in tokin emir hana chuan thin rim lutuk maya miri chu khatiang thil ti tur khan atu a chuan nge mo in ngai le min chang ro ativin tuara miri chuan she thiam lo tak hian in thil nge ni a ti in zot let emir hana chuan phadu su I thil ti engkim ka shevek ati chuan miri chuan engma ka ti lo ti in lo chang vele chuti lai chuan pi hazan dei ron chukin thil omzia ron zot emir hana chuan anu ne na chuan miri ruam manna aman chwa dan chu a shil tavek mase miri chuan midang hau zong zong mu lai chuan lapha ve ngar ngarin pu emir han hemhe cha hian aphwa chu vel mai mai ani ti in Devni chu alla hek ngam nia Devni po ron thleng ve che in meldai chuan NTU Devni chu alo le to ania ti in midang hau chu alo shil chu vele Devni lam chu enta thupin Devni chu makti mel tak hian enge thleng ta ti in thil omzia ron zotlom Devni chuan thil omzia sha thiam nu chuan anpu emir hana ne na chuan pimiri hian he ina na ka lo tholim phata tang khan min mil lo em ngal ringota ma chata ka thok chung pon min khak reng zel ti in lo soi ve ma se miri chuan kamo phurna ani angin engkim hi he chung ko ta na ti ka ni engtin nge ID po nei lo chu kan chhor zum reng theng che ti in bu emir hana ne na chuan azwal ko vele boka chu vele Devni chuan inti thei tak hian a ID lem churon phorin miri pon makti mel kher mai emir hana chuan miri chu Devni ne na ngai dam dil turin a shil Devni chuan pu emir han angai khir lo pimiri hi afim khurwang zo kania alo ti let ve ma se emir hanan ti tur ati lui deuh thata wang chuan miri chuan hre tak chung hian Devni chu ngai dam dil ta a midang an kal lar nu chuan emir hana chuan Devni chu pon lama milang hak lok tu che karon kal ve nga lang ti in a shila Devni po chuan shathiam ta khian a chuak ngala Devni chuan asul nu engi motor sha chwa tum hian pon lama chuan han hoi kol vela he ina hian engtin nge ka hun ka man shin le tlambo ka tumna chan kha engi ni ta ang le ka sha chwa thwa yangai ka fanu tan ti ina in be mol mol emir hana churon chuakin hwan lama chuan an thudun ta a emir hana chuan engtin nge ilo le thei zok ti in Devni chu zoda Devni chuan pi hazan dein complaint ka achut le a ti in a chang thil dang an soile ma chuan leilai chu in a tanga lo chuakin Devni lampan hian man mo tak hian ron tlana an in kwa ta vong vonga emir hana po afanulim mela mu chuan alo lim ve mel hle leilai chuan kapangai che ti in akut pha chu han le kang Devni po chuan keipun kapangai che ti in akut chuan leilai ti ang chuan han ti ve emir hana chuan makti tak hian alo thlir le reng achan po leila ile anu ashrai khan khatiang khan an kut an ti dun thin wang ani chutia lim taka no holai chu pi hazan dei lo kalin leilain api mu vele chuan Devni shwaile ta wang chuan lom thu lo shila Devni chuan kan in thla lu kange ti in leilai chu apa bula da in kalmai tuma ma se pi hazan dei chuan afalin biak lo che kadu greenhouse a kal lokang ti in Devni nen chuan an kal dun tangala pi hazan dei chuan an nula pakhat ne na chuan greenhouse a coffee no ni lo da ang cheu ti in a shil ngal greenhouse a chuan lu puin pi hazan dei chuan he greenhouse hi kamonu ashray and colchin ania om lo nu changi ro chuan hei tu nai muang hian a choi zo ta veka chuwangin he mun hi ti parvul le turin ka du cheni ti in Devni chu han shil phota pi hazan dei buk chuan ni zana ka fapa emir hana tu soi kha ishe ve em ti in a zon ma se Devni chuan a sha lo thuin a chang chuta Devnin engma sha lo wang chuan amma zan interview wa afa pathil soi te chu a shil le ta veka coffee an ron kenta ka chuan thutna chuan thu in pi hazan dei chuan kamonu ashray mu le te mo mu lo hian ka tan chuan umzia nei hau lova
Chuwangin he ina asray su nu engkim hi kan pahnih tangdun hian kan ti bo tur ani ti in Devni chu chiang zo khian a hrilh le. Chu thu hria chuan Devni chu meng phok le in inni sui zia ko hri thiam lo ti in api chu zot let ngal. Pi hazan dei chuan hria thiam hmel ta ka bu zeu chung hian kan soi fiange. Ma se chumi ma chuan he ina na tho zel hi idu tak zetem ti in Devni chu han zot ma sale te te a afanu bula om thlel em Devni chuan kadu tak zet he na hi kam mamo lutuk tia a chan ta ka chuan pi hazan dei chuan acha ani chuan kan tho dun theilo na thura om hle nem alo ti sam et ma se Devni chuan ala hri thiam lo deuh nge eng chung changa chuan mo ti in azot let le chuta pi hazan dei chuan a soi tum tak soi tlang ta in ka fupa emir han hian anupui achrai a theingil theinan izuna I uai tir turani ti chuan ama angkhan parvul tir le turin ka du che ti in Devni chu a hril tamya Devni po chuan pi hazan dei ruang man na chu hri thiam ngalin tinge ke kher ti in azota pi hazan dei chuan a chan chu emir han a the theina ol samber afanu leilai I ne to a tia soin Devni I vapan nai deuh chung hian chu baka engemaw chang hian kamonu asrai khanang hian min hria chhuah tir tlat thren ti in Devni chu a han hril non le a ma se Devni chuan ka ti thei lawang ti in a hnial pi hazan dei ero chuan du thlang turin ka ti lo che he ina ila om theina kong ka kok mu sok che ni hi tin ka thu ka sut hlau chuan jela lu theireng ni kha thutluk na siam turin ni khat hun ka pe ang che ti in Devni chu kal sana Devni po chu in ngai to boy hle in pi hazan dei som na hi ka pom theilawang naktu main engkim ka hria chu amana ngai ani ti in in bele mul mula akal na en chiang lo chuan emir han lo chhuak ve chian an in supal emir han chuan kalo zung che a kanu khan enge sui ti in azota Devni chuan ba ne hian leilai engkol thazel turin min thuron ti in a chang top chuta emir han chuan Devni nena chuan kafanu leilai hi dekhera kal le to se ka du a midang shwai du box si lawa kan pani yan kan fakal pui moidon emni ti in a som Devni po chuan alo rem ti a chuti lai chuan beri sa chuan selima chu phone atanga lo bia in Devni in ani na tik taka sha to thu shil selima chuan makti pel tak hian ka u chui shil nge ama in ain she chuak zok ti in alo zot ve wata beri sa chuan ama a sha chho thu shilin athil sha na po tlemin alo let ve zel to ni in a lang ti in a shil tel ngal buka beri sa pok chuan ma se karaslan ina na thok turin a let le a I u hian ram man na chu anei nge yani don hi akut po ati kang lui ti in selima chu a han shil le a chu thu sha chuan selima chu hlau thong le in chang deuh zo khian a han zon ma se beri sa chuan zan ina ke ina local la I u chu nangma nge in izot chiang zok don nia ti in anin biak na chu an ti top le ta phota